ole ka thon thu soi lo ngai thatu te in zawa in chibai le ve kule man la hian Scotland rama kho pakhata chuan lal khon bol hi a uma ama chuan fanu pakhat chau aneya aming chu jenetini in nula mel thale fing tak mai ani a angil nei em boka chu ba ka a hwai sin em boka ramhnuai hante kwal velte mun sang hantlo kwal velte chu anwam thi zong tak mai ani bokani an khwa changa hladeu taka chuan kadar hak ramngo a oma chu ramngo a chuan jeneti chuan kala chak thin ema amai ro chu ramhnuai a chuan apa chuan kal a phal sak ngai lawani ni kha chu jeneti chuan apa hena chuan kapa ina omreng hi kaning tu mai ina oma games khelle le khabu chiarte dar thlang ma adina in chele ringo thinte hi kaning tu ni atita a apa chuan in chunga thureng ringo turing ka shilhei nem che pon lama chun thalka te karate te pu I practice thei ring alum ma se enga tinge ramhnuai kal hi ichak em reng mai le alautia jeneti chuan enga tinge kapa ramhnuai chung kali phalmi alawa kanla ram huam chung ami ni thau ni lom ni enga tinge kal hi I khaplat reng mai le ka she thiam lawani alauti vele a apa chuan voi engza nge kala shil ngam cheu dun chele chenet voi enge mo zat kal lo turing ka shil tu che ni lom ni suram hnuai cheng ferry haute chu an chim omin an hla ema sulai huna kal machine ke chu an lo bumin an chunga thil thalo tak an lo te thina ni chu wang chuan alom kal lo turing ka shil reng che ni ti in ha alo shila jeneti chuan ani le ka pa min han shil ti ferry hote chuan machine te chunga chuan engthil nge an lo ti thin engtin nge an lo buma an lo ti shom thin renga ti in alo zota apa chuan ka she bik lo le kala kal bik lat lo lum ti in alo changa jeneti chuan ani chuan kapa nangpu in ishe chiang bik mi alo ti na ni chu mi ten an rin dan thu tak angin an lo sei kwal vel mai po ni mai the sin suram hnuai chuan nongcha tam tak an oma an zawai mai chuan hlim takin an cheng ani ti ka she the ani ferry hote chu isoi anga mi swal le midang te chunga thil thalo ti thin ni selang chuan suram hnuai cheng nongcha hote chu hlim tak le thlamwang takin an cheng the bik mia in ka jing lawani ke chuan ka hmudan chuan suram hnuai chu ramhnuai ro pui le danglam tak anga kangaya wa fan kwal vel ka cha kani khungai takin phal sak sham ro kapa ti in angen non le ta a apa chuan ka fanu du tak min no ri lo zu mai te ka ngai twa che lum suram hnuai chuan kum tam tak chung chu kan lal rama mi te hi tu ma an kal ngai lawani a chan chu tu ma kal ngam an lawa a hlom em ani ti ka soi hi oi mai ro alo ti vele a jeneti chuan ma se kapa mi te chuan mi te thu soi an oi wang mai alum ke chuan ka oi ve lawani suram hnuai chu a hlo min ka ring ve mi alo chu wangin min kal tir sha mai ro ani na taka chuan nangpu in a hlo tak hi I ring bikin ka ring lawani chu ba ka kapa englai pu in min veng reng the don chuang hle nem kalen ve tu em hi ke ma pu in ka in veng him ve the emang min ring ve sha mai ti alo ti ve le a chutia jeneti na han ngen char ta ka chuan apa po chuan alorem ti sak ve ta a ole wakal mai ta che ke po party na ka kal do na ma che wa phim khurvia wang che atia jeneti chuan ole ka pa itu sei chu kalo she reng do nia ma che ka rualin tu ma local ve lo se ka do ni la oma ni chuan kalo ke le fat mayang ka tia ma che tu ma ka ruala local ti ve lo turing ka du che ni atita a apa chuan ole idwang chuan ni ro se ma se ka thu sei chu she reng ro film khurvia wang che ti in a han cha nun le ta a jeniti po chuan apa ne na chuan film khur taka aum tur thu sei non veli in apa ne na chuan kala a phal sak wang chuan lom thu a soi boka ti chuan chumi tu ka chuan
Jeneti chu asakor chunga chuan chuangin ramhnuai lampan chuan akal chuak ta ni kal phal lo na ramhnuai kartar hak ramhnuai avatlen chuan muntim reng mai chu alo moi em maya thingkung te chu an hring moin an lian em boka chu ba ka sawa moi tak tak mai te le pheng phelep te chi sang tam tak hi an lo uma jeneti chuan engkim mai chu mo namati in nuam ati tak setani munzo le hring nuam tak mai avatlen chuan asira thingbuk chu khoi che tu an omani ti hria tak mai in an ron che ta lai maya jenetin alo enrenga chuan chulai hmuna thelom chuan manrua engemaw hmangin jeneti chu ron phi o hi atum ta a ma se jeneti chu inbe thiam tak mai le zam tha em mai ania wangin chu thil chu alo bum thei hlawani nimbukar tang chuan o hian tungei ni engwanga ka ramhnuai a hian lokal ve ngot ngei ni engthil nge ron ti itum reng ti in aron zota jeneti chuan he ramhnuai hi kanla ram huam chunga mi ani sin tuna zona min zo chu keima zo na tur che ni om chok takani tungei ni chok ti in alo zot leta nimbukar tang chuan o chuan nula tun chau hi hun tha ka petong che tuna hiam voi thum ka chiaranga chumi chung chuan he ramhnuai hi e chua san man nge turani ang ani lo chuan itana poi thei viau donani ti in arun wauta a ma se jeneti chu me che fingle wai chen tang mai ani wang chuan alo zambik reng lawa an te na chuan eng tiang po in min vong maula ka hlau chuang bi thleinem che u areng thuwa enga tinge hnim bukara khan in tom reng mai ni nin ngam tak ani chuan nangma ni kha ronin lan ta che u ti in alo chang leta nimbukara mi chuan ole chu idu dana ni te chuan kan lo chuak em ang aron tia asoi zo rwa chuan mi te chi te mai mak deu mai hi nimbukara chang chuan an ron tlan chuaka jeneti chu an ron be zui ta malani jeneti bo chu me chia mai ni ma che in be thiam tang mai alo ni ve wangin chutia an ron be thut bo chuan an mani chu alo pum pel thei zela chung mi te chi haute chu an tam tham dewa wang chuan an ne mai thei dong lawani ti an ria a chu wangin thing pakhat chu la in a han ti alta a mi te chi hau chuan me al chu an hlau em mai hi alo ni a rang takin an tlan che ta hluma ma se an jinga pakhat chu me al chuan alo hliau pala wangin jeneti chuan chan pui adu ta a wa zuin amana an pia dewa tuya chuan azwan thlang pui ta ni jeneti chuan chumi te chi hna chuan I tha em ti in a han zota mi te chi chuan o ka thae kalom hle mai min chan him ta ni hi ka be chia engtin nge kanun na I chan him le thei zo ti in makti takin alo zota jeneti chuan helai hmuna hian nangma ni ron be tur chewa local ka ni lo renga lum nangni po zalen takin he ramhnuai a hian indu cheng ro ma che ke ni po helai hmuna hian kan lo kala helai hmun moina ti hi kan ron tem ve hi min phal sak ve bok tu na ni tu na po hian he ram ngo moi tak mai hi ron fan kwal ka cha ke ma wangin ka ron kalani tu ma ti na cheu ka tum lawa kan du hun huna helai hmuna kan lo kal kwal ve hi nangni po in rem ti ve bok tu rani atita a mi te chi chuan chumi chung changa chuan ke chuan engma soi thei ka nei ve lawa chu wangin kan hau tu pa tamlina lo mula thain ka ring atita a chumi nuwa chuan an hau tu pa ber tamlina chu jeneti chu muturin alo kala jeneti ne na chuan kami te chinga mi pakhat ilo chan hima wangin kalom hle mai he ramhnuai ve him tu hi kani a helai hmuna hian re tak omlola a tha in ka ring helai hmun hi a hla lu tu kani aron tia jeneti chuan he ramhnuai ve him tu hi ini mo ani chuan he ramhnuai hi I she chiang hle don ti na ni a chu wang chuan
he ramhnuai hi min fan kwal pui vel tu chuan nang ma ai tha jok medang tu ma anom don lo ti na ni chu kan ne na lom thu sei mai kha atok bek lawani chu wangin ilom zialan tirnan ka be se chu min ti lo thlen sak ve nge anga yang he ramhnuai hi lom thu sei na na min fan kwal pui do na wangin ka lo me ati ta nga zung zung maya tamlina chuan ole ni ro se itum e mai chu wangin ka hnial buai lo ma yang che chu ba ka ke po in he ramhnuai han fan kwal pui ve che chu ka chak ve thawalom alo ti ve ta a ti chuan tamlina chuan chu ramhnuai ya mon special tak tak mai mun moi le nuam tak tak dang dai tak tak maya te chuan genetic chu ashwai kwal ta velani chutia tamlina chulai mon she chiang em tu in a han fan kwal pui nuwa phe chuan chu ramhnuai chu mun nuam chung chuang le dang dai tak mai ani ja chu genetic chuan a she chiang tel tela chu ramhnuai ya thil reng reng mai chu an moi dang lam bik em a pheng phe le te chu an moin sawasham ji te chu a moi dang lam bik le boka engkim mai chuan genetic chu atilung lengin nuam atitel tel mayani chuwang chuan ni tin chu ramhnuai a chuan akal ta si a tamlina chuan ama chu lo ngakin ramhnuai mun moi tak tak an la fan ngai lo na hmana te chuan akal kwal pui le thin ani chutiani tin mai in hmuwa hun an han man dun sia ta ka chuan an pani chuan thian thatak mai an lo ni ta a ni chuak lai te ni la tur te an thlir liam du na nuaman ti in an hlim thin em a achang phe chuan chu ramhnuai ya luimo em mai chunga chuan longlenga chuangin an fangkwal vel thin bokani thakhat zet mai chutiani tin an hanin kom dun ta ka chuan anin thian thatna po chu mangai na lo changin an pani chuan an lo in ngai na le zwal ta em a amai ro chu achang chuan temlena chu alungai melin thil engemoni aril ru kap em tu ang tak hian awam thina chu genetic po chuan alo mu mai hau lawa ni kha chu tamlena hna chuan du tak thil dik lo awm em ni enga tinge iwan lungai mel em ve ti ina azota a tamlena chuan engtin nge ka ril put mangte isha theju ti in makti takin alo zot leta genetic chuan a chan chu kamhangai miao chelum chu wangin ihlim lo mel kha ka mu mai hlenem ti in alo changa tamlina chuan chutiang khopa min chi ka min she chiang ani che chuan enga tinge he ramhnuai ya kalo chante mi te chi hau te lal nu thunhnuai ya kani na chante hi enga tinge engma min zongai lo chu ba ka mishing pa ngai ang kani ve lo chunga min mangai the hi amak ka ti ni alo ti ya genetic chuan tamlin eng ang mi bu ni la ka mangai chelum chu wangin mi te chi ini emo mishing ini emo ke chuan ka ngai pui mo lawani ma se I chan chin chu chiang jokin min han shil ta che alo ti ya tamlina chuan genet tunge ka ni hi nang man ngai pui mo lo ma la ke chuan ka ngai pui mo lo the lawani kan pahnia kan in kop reng po hi thil ding ni in ka shelo chuwang chuan vu in hi kan in mu top ni to mai ro che adita a genetic chuan ni lo chu ka du lawani engtin nge chu tiang chuan soi poi soi thei juk tuna chuan I chan chin dik tak chu min han shil to jok te ati a tamlina chuan ani ta taka chuan ke hi mi te chi dik tak kan lawa bishing pa ngai changa mi te che chan tir kan ye jo kan ni ati a genetic chuan makalo ti em a engtin mo tak tak em ni a chan min han shil wat te ti in alo zo ngal wata tamlina chuan no pangte kanilain kanule paten min boral sanani ti in a chan chen chu a han soi chan ta a genetic chuan khong hai mel takalo en chungin apui ka ti hle mai alo ti a tamlina chuan kanule paten min boral chan nuwa chuan min engkol tu tur anom ta silawa chu wangin kapu in min latani ni khachu kapule a thiam pa tu tenen chuan
he ramhnuai a hian camping nei turin kangkala ramhnuai a kanin zui dia lai chuan thuk le khata kalau chaw te em a kakal thei talawa kapute chuan kakal thei to lawani ti chu shelawin min kal san ta a khoilai hmuna nge ka ti le engtiklai changkhan nge ni khoshelawin ka ti po chu ka reng lawa ka han har chuale meu chuan mite chi telal nu ram china lo umin tuna ka danang hian an mani anga kalau chang ta ringot mai ani kamuthilai chuan ferilal nu chuan min lo hmufuin min lo mana asala min siam ta ni hi chutatang chuan he ramhnuai hi ka veng ta a zan lo ni a khuwa alo thim vele ferilal nu hne na chuan ka kir vele thin ani chutiang chu ka chanchin chu ania wangin jenet manga em chi mai la nang nen hian dun thei kan nimyau chelawa chuwang chuan kan ingkop reng hi arem ka tilawani engtin nge ke mishing pa ngai po ni to lo le nang ang nula mel thatang mai hi nupa kan ni thei te lu lang ni chuwang chuan du tok tu mayang tuna hiang kan ingkar hi tok to ro se atita a jeneti chuan nilawe chutiang lam chu sei do te chu engpo ni che chua zalen tir the dan che a rengim ti in temlina chu a han zo ta a tamlina chuan o kum kha chu omalom ma se chan zuwi kha chau kan nei the ani ti in alo shila jeneti chuan ke man ti the te kan ei rengim min han shil wat te tamlin ti in alo zot le ngal wata tamlina chuan ma se jenet ti dan tur chu ka chei ma in thil pakhat min tiam ha support turani chu kan thil ti tur chu a hloting pal talawani chuan ke hi min the hilanga min huturin ilaukal to turani lawang atita a jeneti chuan tamlin chu ke ma thutluk na turani enga tinge chu mi chungchang chu i boy pui em reng mai le tuna chuan eng thil nge kan ti tur chu min han shil phot mai te itan chuan eng thil bo ti kain huamani chuan he hi lo shiala ka du mishing ini emo elf ini emo ke chuan eng lai bu in ka mangai rengang che chu wangin kan in nei thei don lawani bu in nangma mutur che in kadam chung zungin he ramhnuai a hiang ka lokal zel mayang ti in alo changa tamlina chuan tuna changa re laute a hian thlamyal zan alo thleng dona chu a special em dona ni kumzadana wei kha chau a thleng thina thlabya jana chuan ramhnuai lai le vel taka chuan ilo dinganga chuda chuan feri te chu mun thuma in thenin an local dona ni ama zaba ni te chu ilo kal tang tir photanga apathumna chuan keima katel ve dona izon kalau thlen vele chuan rang takin ka chuana rang chuan min lo nu khala ti chuan min chel thlan dunia em thil bo thleng ma se min chel thlat reng angai don ani min thla palani vai chuan engma a hlo tling don lawa hun tha ka nei le to ngai don bok lawani ti in jeneti chu a shil ta ni jeneti chuan tamlin hena chuan ti hlotin nge adum thu alo shila ti chuan chumi nuwa chuan thlabia zan alo thlen vele chuan jeneti chu ramhnuai a chuan tamlina chu chan chuak turin akalta a tamlinan tura ashilna hmuna chuan alo taran maya zanlai alo pelvela chuan sakor tlan thum hi ashita a alo bi rungal wata reilaute a chuan feri ruwa khachu jontlanin jeneti chuan atlan pel tir ta a chumi nuwa chuan apani na poldang te chu rontlan vele in chumi te po chu reilaute a chuan antlan liam vele tangalani pol pathumna te po chu reilaute a anlo thleng ve ngal don ani ti jeneti chuan asia a amai ro chu sakorte chu antlan chak thei em awang chuan chulai hmuna chuan loadinga alo chang rungot ani chuan tamlina chu alo puthlaman donin ain shelawa chuwang chuan rangzoka alo che theina turin thingkunga chuan lunin alo inring sa ran mai ani pol pathumna te po chu anron thleng ve hnai ta a jeneti chu inring sa ranin alo uma shui awai thlang na tur chu alo wan ngal ran to mai ani
Feri rual Paul pathum na ten azon an ron thlen don vele chuan Jenati chu Shuizam chia chuan wai thla in tamlina chu a chuana jang chuan a hnuk thlata a ma che chulai hmon chu an tlan chia san ma chuan elfo te hlalno chuan ron mu in a ron thin rim ta em maya tamlin engtin nge khatiang khan iti ngam juk chuan nang kha engtin nge kan chen ramhnuai a hian ilo kal ngam reng le itana apoilu tuk ma in tamlina kha kal san la tlan ho ngal wat ro ti in aron vau ta tun tu na Jenati chuan engtin po ka chunga hian ti don mala tamlina hi ka kal san don reng lavani a chan chu ani hi ka hmanga yelom ti in alo changa elfo te lalno chuan kanin hmanga i ti elo engtin nge nang ang mishing nula le elfa chang to tlangwal hi enin hmangai the chu thil the bu ani lo top chumole ma se chu tia in ti hmangai viam se chuan ke man I hmangai na chu adik tak ani le ni lo kan fiange tia so in tamlina chu la king tereu te maya hian a chan tir ta a Jenati chuan nget takalo humin a thla du mia lawa elfla no chuan tamlina chu rul hlom tak maya a chan tir le ta a ma se Jenati chuan ala thla du chuang lawa chu da chuan elfla no chu a thin urta em a Jenati na a khoi ngam to mia lo na turin tamlina chu me ala a chan tir le ta thung ani Jenati chuan a ku chu sa ati em awang le anat em awang chuan a che rung maya ma che ala thla du chuang lawa tun ba khi tamlina tan hun cha aum to si lawa chu wangin a zalen ma lo chuan eng angana po tuan mai la ka thla don reng lawani ati tlata naki na chuan na ati to em awang chuan a chak ta a ami ta changa mi tui lo far chuan tamlina me ala changmel chu ron farin chu da chuan thilmak tak mai alo thleng ta a tamlina chu mishing pa nga ya aron chang ta ni elfla no chuan thinrim em in engtin nge hetiang hi ni the engati nge akut kha akan vek lo ti in makti takin aron rong chuaka tamlina chuan a chan chiu mangai na dik tak mi tuin aron farwang mule tuna chuan ne inita e Jenati ne na kanin mangai na hian a ne ta che ni engtin ma min ti thei to lawe ti in hwai chen takin alo chang let ngam ve ta a elfla no chuan mak ala ti top thei lawa an ne na chuan chu bo chu ni ti reng se engtin nge mishing nula mel thatak main elf tangwal hi amangai the amak ka ti tak zetani atile ta a Jenati chuan elfla no he kan lal rama ramhnuai a hian idu chen imi te nen zalen takin inom theyang amai ro chu mishing te nen hian melma angai en lavin in chian thatak ni chu kila ka duni chu ka chomna che chu nangpo in ilo pom nge ka be se atita a elfla no chuan mishing ho te nen ramhnuai a zalen taka chen ho chu adu chia lawa ani mai the ngoi jengin tamlina le Jenati chu akal santa a alo le tangai reng lavani chumi hnuwa chuan tamlina le Jenati chu anin nei ta a nu pahlim takle in hmangai tak mai an lo ni ta a ramhnuai a chuan elfla nu te anom to lawa wangin chulal rama mi pui te chu zalen takle nuam ti takin garter hak ramhnuai a chuan angkal ta thina in fiam nan te le in ti hlim nan te hun ola an fa te lenwa puinan te an mang ta zelani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka chuile e tuna chuan pathian thuthiang hlim hi ilongai thla ho leng u sam number palina changa na changa changria na thleng hiang kan chhar zawange felna in thoina te chu hlan ula lalpa chu ring ro u chat na reng tu in nge mi mu tir ta angle ti tu te chu tam tak an lalpa nang nge in email eng khan mi han e nang che an bole an wai in lo hlok changa an lom na aya lom na sa jo ka thinunga hian i om tira thamuang takin kamu anga kamu hilbokang lalpa nang ma nge hi ani ma ni chau puwa him taka mi om tir thin hi ni e chuan e tu te chuan
khovial mi ten an nei ve lo limna le thlamuan na lungoina an nei thina an nuna thil thalo alo thlen chang te natna le lungai na ten a chim lai po in mihring hmuh dana lomna tur reng reng om lo anga alan huna po e chuan nei tu ama a in ngatla thin te chuan thlamuan le lungoina an nei thin ani chuwang chuan eng ang mi po ni la eng ang din huna po ding mai la lalpa hi vuan tlatila ama hi bel tlatila lalpa nei tu kan ni na hi kan chuan ber lo ni zel ro che